Thilmak le Hlauhawm Episode 1 Camera lak fu mak le Hlauhawm. He video hi kumsang ni le sompalia lak ani a naupang haule an troi tu puitling panhi te chuan naupang intilhim nam hun pakhata naupang lawm zong milim an siam te chu zana an en kwal vela ti chuan an troi tu pakhat chuan video hian alo la ani chutia camera a milim an la kwal vel chu milim pakhat chuan mithi aron khapa chung ho chu hlawin an tlan cheta ani he video hi alar hle a news lama te po ti lan ni in he milim hi en fi ani boka hetia mit khap thei tur hian khol emo thil dang emo engma mu ani lawa he video hi en fi ani bokin engma edit na hnu ma mu ani lo bok ani enge ve dan le CCTV footage kan hmu angin meiche pakhat stepa man mo taka kal thla in ama kongka atang chuan thla ni om tak dum phe ruai mei chu alo chuaka he meichia pho hian he thil hi a hmu ve ni om tak ani atlan chengha la henu hi tunge ani hriat ani lawa engtin nge a om tak zel ti po hriat ani lo bok ani he mi tanu pathil ton hi amak ve khop mai a pasal zok hian anu pui was ruma a cheta live vel chu video lo la in chuti lai chuan kong khar chu ama aron in khar thutin a pasalin avahong chu anu pui in chunga alo bet chu awa hmu a rang taka kong khar chu ron in khar le in a pasal bok chuan avahong le in chu meichia chu ba te pa alo tla to a amit meng po chu rap om takani he video en tu tam zok te chuan ram hoi lam thil ti a an ngaya then khat ero chuan siam chop mai ani an ti thung ani Krinchi parkoi chuan anin bul tui chepai na pipe lian tak mai chunga chuan ram chhram ni om tak mai hi a hria a en fia tumin camera nen aluta minute chan vevel alutia chuan thilmak tak mai mit de real mai le ram mak tak mai chuan ron bei tum ni om tak hian aron uma ma se ama a hmu ta ka chuan aron bei zui ta lem lo ni om tak ani then khat ngai dana chuan ram samak monster nia ngai an oma then khat ero chuan alem chan chop mai ani an ti thung bok ani David River do te no pa hian an in siling chunga chuan thombeng cheng tak hi an hria a ti chuan silinga chuan lonin an han en fi a siling alu chautir po hian thom chu ala ri reng ani siling chu a han luta engma phei chu amulo siling atanga aron chuk folding step a aron chuk ti chu a hung lam siling chung atang chuan hmel ni om tak mai rap om zet mai hi aron lang zoi mai a he thil hi a hnuwa video an en le hian an hut chi ani enge ve dan le se na te chung kwa hian hun rei to tak atangin an in bula hian var veka in thuam mihring ni om tak ma se ramsa anga bokwa ka kal hi zan lam mei baka chulama te po hian an huthin ani ome ma se rei in lar lawin an hmuti a hriat hian atlan bo le wat thina ni kha chu an ui hi a bo vak maya tukver atanga an han en chuan chu thil chu an ui hian alo bo chu ni in ti chuan camera hian an la fu ta ani he thil hi atlan chak hle ni in an soya zan khat chu an ani ome chak thei ang bera kan tlan point kan phalo ti in an soi ani eng thil nge ni in irin vele
chi hian tenel hlui to tak mai hi lo in thla ala a chutia chen tenel chung te thla alak lai chuan alam pan hian mihring ni awm tak hi a ron tlana ani pawh hi hlawin atlan chhi ani he thil hi en chen chuan mihring ang hle a mihring ni ngei pawh in a hriat ma se engwanga ron nge ani a ti te chu zona om thei ani ta mi then khat ngai dana chuan he thil ron tu hi mihring ram hnuaia cheng ni a an ngaia then khat ero chuan misual tanel chunga tombo ve mai mai an ngai thung then khat ero chuan ram hoi lampang thil ni a an ngai thung ani si Kodai Nate College Adventure Club hian tanel pakhat hi an lut a thuipo an lu main eng emaw ram vak thawm hi an hria a ngaw renga an din thap lai chuan tanel chunglam atang chuan mihring ni awm tak hi a ron kal phaya an ma ni ron ti na tum ero ang lem lo an soidan chuan video hi chuan a hmel alang chiang lowa mihring hmel ni loin ram sa hmel mak tak mai hmel apu ni in an soi engen ni a irin vele What? England Manchester Khopuya Museum pakhata chuan manlai statue hlui to tak mai chu ama in acheson thin ti hriat chu ani a he statue hi Egyptian statue ni in kumsanga vela upa angai ani he museum a han kumsom real vel kalta atang khanda ani a he statue hi mongcha nga chesonin video play po high speed a da chawin acheson ti hi a hriat ani mithen khat ngai dana chuan abul vela mihring kal le motor tlanin vibration asiam a ti chuan muang changin acheson na an ngai a then khat ero chuan helim hian doi akeng tela chu wangin achesona an ngai ani manlai Egyptian mi ten an thi hnuwa an tharau chu he statue a hian lu turin an doi nia ringpo an ombok ani he me chinau pang hian anu te hmu thei lo thian nei ni in a in soya chu Peter ni in an ina a chen ve thu a soi ani apa BS koti in a soi danin an fanu hi ama chawa a om te hian tu emo ne na in kom ni om tak hian om thina a thian nu chu Peter ni in banga te hian alu tlang thei thu min hril ani ati voi khat po an khum mi pa pali ina zon ngai khopa ri chu ama in alo da san ani ome enge ni a irin vele ka video te min lo thlir saka wangin ichunga lawm thu ka soya khonga in min lo subscribe ve nge don ania